thir tu te chibele vekule ore tu truma chuan kumsa ni som nian ti chua over the moon ti chu kan thlir ho ve thung don ani film chu lawin tranin me che pakhat hian afan hu chu thon thu lo hril me ka chuno pang ming chu fi ani anu chuan khovel thiam nain maso na le lo thlin na tam tak aron chop chu chung cha chu harila sai sawanga kan hriat ngai lo kan hriat nem zia haril bok thla le lein kar hlat zong hi engtir la nge niang ti te chu tundin hmuna khovel thiam na manga kan hriat to thu te soin thalal nu chung cha te chu afan hu chu haril mela chuti lai chuan an bula pa berpo alo thu ve reng bok apa chuan thla chung chang chu mil hril ve theiang em ti in fi chu lo zota ani chuan anu thu soi chu angai thlak du zo ri thu in alo chang ve thung ani ti chuan anu hne na chuan thalal nu chung chang chu min hril non le ro ka ngai thla kham theilo ti nang en zuya ti chuan anu chuan afan hu chu a hril le tranta thalal nu chu tun ma chuan mi hring pa ngai ve mai ania tlangwal pakhat nen chuan in ngai zong he van doi thla takin tu te emo doi in pal hlau maya chutia doi a in ta ka tang chuan a thi thei talowa ti chuan thla chuan a thlok chota von maya a bial pa chuan a chel thei silo thla chuan a cheng zui ta ni chuta chuan a hmangai howi local hun chu a ngak tarenga vani thla takin a khwar nen turin sajupui chu a kiang a cheng ve hlau mai a bial pa howi kha alo boral tak wangani atra changa ami tui tla chu arsi thema an chang zui bok train chu thu a soizo chuan thla chuan thlir ho ta fi chuan apa hena anu thu soi chu atak ani le ni lo zotin a oi zong ani em tina zot roya apa chuan fing takin inui na soi miau chuan ataka niang chu ti na lo chang ve mai bok chuta anu chuan thalam chu en tura hrilin thla chuan sajupui a mulo a han zota ti chuan anui ho ta hok mai nakina chuan fi chu sajupui lem balloon kengin pona aloin fiama ti chuan anu le pa te om nalama chuan aron kalve ngal anu chuan voin chu moon cake siam katuma min lo pui ve don em niang tin nalo soma apron te po alo hak tir ve mol bok fi te chung ko hian moon cake an siam thiam ema fi po chuan anu le pa ten hena tang chuan moon cake siam dan chu hazir ve ngala chutian khosak vel lai chuan fi po chu alo thang lian ve zela tuna chuan alian ve to khop mai nula ve wai tonin anu chu moon cake siam le zora chuan apui thina chuti lai chuan anu chu adam lo ta thut mai le athi ma chuan fi hena sasupui chu pe in chumi nuwa chuan anu chu bora zui ta ni anu thina po kumli zetani ta fi chuan anu thlak bula anu riat reng nan moon cake chu ai ve thina nakina chuan moon festival chu alo thleng ta fi po chuan apa nen tang rolin moon cake chu an hral ve theu mai dora mai nilovin mi ina te abathen sakhial trina thir sakora pekualin an khuwa vela chuan an moon cake siam chu alar hle ni nalang a hral zo chuan in lama le ta ina thlen chuan apa chuan thian nu pizongi halo ompuitlat mai fi chu alungai rudewa an bula chuan apa thian nu fa pa chin chu haom ve bok chin chu fi chuan angai na lo hle mai si moon festival val lom na chuan fi le pa chuan khon war an chitreu maya apa chuan fi hnena a thian nu pizongi chu nu fel takania lo be thave turin a hril zui fi ve tung chuan tu ma chen pui kan ma mo hle nem malo ti wata an pani poin kan hlim tok viwa lom hati mai si apa chuan nu pui dang aneyang ti a hlawem atini anu la chu hangai mai sia chuti lai chuan apa chuan aron belea chutian in biak lai chuan apa thian nu pizongi kha aron langle ta hlol mai fi tan chuan chakai ron lei sak boka fi chuan chakai ei chak thin ti a hreru khi watin ni ti chuan zanri ei tur chuan dokhan te chu an bot sai tranta fi chuan asa zupui chu a thutna tanga da sonin na kan son tira a chan po anu khan sa zupui chu dokana thut tir a phal lo wangani dokana emo chera emo a thut ve chu rem mam tilawa
sajupui chu alom lo mel hle ti chuan thilei pa chuan an tong bor bor hloma chita chuan fifi chuan apa le bizongi chu anin po hle ti amuta fifi chuan adu lovin athik ru kheramai apa bial nu chuan ani po chu abelum lam ve thowa fifi ne na chuan ipa hian pathian nu chanchin ingai vel hle ni na soya ti in bul la han trante te a chutarang chuan thalal nu chungchang chu an sepro tu zui ta ni an zawai mai chuan thon thu phua chop le ho mai angin an soi veka ma se fifi thung chuan atak tak ani aring ani apa ne na chuan enge ingai dani vere reng ti na zota apa ero angoi reng thung fifi chuan an nun luite chu a hrerenga apa khan anu thu soi ani chuan adikang ati ani kha ma se tu na ero eng ma soi du to de ramai silo fifi chu alungai ta hlea an zan ri na mun chu ka sanin pin tharapan san tadaya cheti lai chuan chin chuan ron panin ipa le kanu hi anin nei trap tonia haron ti fifi ril runa lutuk chu pin dan lam panin atrap ta zoi mai ani khuma chuan muin apa chu a in thlak vek toyamo ni mai na hria pathian nu chung chang po chu aring ve to lo ni na hria ti chuan apa chu pathian nu omzia rin le tir nge chu atum ta ni chu ba ka nu pui nei tir chu adu lo bur boka apa chu an chu saka rautlat apin dara tang chuan thla chu a en renga a sajupui chuak chu zuin pona chu ka sajupui pom chung chuan thla chu anin anu chu angai tak zet ani apa chuan anu chu a thei hilvek to angaya chu engtin nge fin fia thang ti chu angai tu tran ta pathian nu chu thla chuan ala nge in ringa amangai chu alo la nga areng ring ani thala chu kan khovela train kilometer makta duai thum zeta hla manisia rocket te siamila kakal thei mai the sin ti in ain ngai tua thalal nu chu mu thei ain beisea mu thei dan tur angai tu tarau rau mai ti chuan rocket siam dan tur chu hangai tu ta tluta ru manna te siamin ahun tam zo ka senga thiltam takaleya rocket siam tur chuan enchin na tam takanei bok ma se rocket siam te chuan thla an thleng theilowa a hlo chamun le ti chuan a topa chuan sajupui pianang deu rocket chu a siam ta a chuan a sajupui nen chuan chiongin thla chu thlen nan tum ta re a han ti nun chuan rocket chu a thlong muang ma se chelo top zong ani big lo zoi muang kalin akal chak tela nakina chuan fifi po chuan thla thleng teu to khera mai le ma se van du thla takin rocket tu chu a zo ta tlat mai si ti chuan leilama chuan zoi muang chuan an ta thlale tariai re maya chuti lai chuan an hnung lama chi na trong ri chu ala hrezui le ngal arukin an rocketa chuan chin chu halo chuang vereng mai chu lo ni in ari na alo chut telve silowa chuwang chuan an rocket tuipo chuan azo talo hi halo ni leya an tla hum to ngei do nemo an ti lai chuan thla tang chuan engmak tak mai chu ron langin chuan a hip chhole ta an jin kongpo an chun zom le theita ma se Chinese thon thuwa sakei bak nei food dogs pani chuan an rocket lam chu an ron pan tatlat mai an rocket chu avir tamop mop maya topa zong thla chuan an tla thei ta hramani food dogs ti khan ron pan nain an pani chuan kul ro pui tak lunari an tia chuan an tholu pui ta chukul chunga chuan moon cake trong theite an lo reng mai moon cake ta chuan an lo besok soka party nalama chuan an hruai zui ta ni an party na chuan thalal nu chu alo zaya abula chuan sajupui po a ve nge fifi le chin po chuan nuaman ti hlea fifi pe chuan thalal nu chu akua ani po chuan lo ku le tin engemo min pek tur iron keng lo mo a han tia fifi la chuan pek tur eng ma lo keng silo thalak dun ka duania a han tingota kapa hne na yom ngei ti hriat nan kamamo ati ta ga chuan thalal nu po chuan thla lo lak pui ve mai bok ma se thalak nei tur chuan engemo iti ve angai tir hrilin laga phal sakri lova atana thilpek engemo zong phot turin a hril zui a hriat lo wang chuan thalal nu chu alungai dewa ti chuan katana engemo thilpek kapangai kalak le theina tur min mu sak tu chuan an du thu sam thil an nei theyang ti in
in ti siak na abu sei ta ti chuan fifi chu thil pek zong tura chuakin ar chunga chuan a chuanga chuti lain chin chuan an thalak chu lo lak ru ka tum ve mek bok thil pek pek her lo ala ka tum chu ati suala nei thalal nu chu alungoi lo hlea tu te ma chu a mudu talo chuti lain fifi te kalkonga chuan ru lo sura fifi te chuan har sat na me lawon tok ta reife nuwa chuan thapang le lam chu an thleng thei hrama an rocket ke chia sajupui lem anui na pek an lak tak lo chu awa mu chuk thei ta hra mai chutia en lai chuan akal pui ar te chuan an chu sak le ta dai maya an chu sak chan po eng dang ni lovin thalal nu thil pek pe tu chu an du thu sam nei thei tura an tin mun a that don wanga ni ti chuan fifi le uite gobi chau chu chulaya chuan an ka san le ta le lama ve thung chuan sajupui chuan adoi bur chu alo but sei ve me boka chu thil chu thalal nu chuan ama mo sia ma se an la pe thei ri lo fifi chuan uite gobi nen chuan tot chunga chuangin chung arte chu an umzi ve khala ti chuan a thei to pin arte chu a sajupui lem chu chu sak atuma vandu thla takin sajupui lem chu a ke lau mai si ti chuan ril runa takin fifi chu a thungui ta bur maya apa chuan nupui dang nei to lo se ti chu adu thu sam ni in ati pui thling thei don talo ni a in ngaya an mual roi mai ani aril churon tram tranin fifi chuan moon cake chu ai ta a han ei chuan a chunga chuan thil kual ke them malo om hlawa chu thil chu thalal nu thil kol nen a in rem circle siam the ani ti hrein chu thil ngei chu thalal nu thil pek du chu ani ti hre thiamin alom kher mai man mo takatlanin thalal nu chu wa pek nge tumta ava pek taka chuan thalal nu po chu alo lom hlea fifi thil pek le ama thil ke them chu zom dunin a doi siam chu a thok thei don ta nei chu doi a siam zo chuan a mangai howi chu ala let thei bokang chutia doi a han siam taka chuan screen zong chu a hringin a roin thlak ta vek maya thalal nu po chu alo lang nu la le ta sot mai chuta a mangai a bial pa chu lo lang ve le in mangai pani chu a in tong le ta ni ma se hoi chuan in thunun sham mangai ani karon le thei to si lowania a han ti chuan thalal nu chuan mak a ti hlea chuta a bial pa chu zoi muang a ral telin thalal nu chu a ka san le ta thalal nu chu ril ru na tak zetin chulaya chuan a oma chuti a ril ru alo na ta kha chuan thlapo alo thim le ta vek mai chuti lungai na roma thalal nu om chu fifi chuan vapui atuma ma se ani po chu anu wa hriat chu wangin lungai na le kho harna chuan alo zial ve mu mai boka an thian te chuan rala tang chuan lo thlirin fifi chu atang ta ni nge yan ngai ani lungai na hmuna chuan thalal nu chuan fifi chu indom kon lo tura lo hrilin ama anga beidong lo turin na lo hrila engpo to kila kan siam rem vek thei don lova kan din hun kan pom thiam mai hi a thaber chuani fifi nena chuan inu ingai ti hriat rul khan a ompui reng che ti hriala a kal san lo che hatia chuti lai chuan chin chuan fifi te chu an tang ni anga in a thei patop chuin aron pana fifi nena chuan kan ho ngai ania hetia om reng thei kan ni lo avatia thalal nu po chuan an ho a phal sak tabok fifi po chuan thalal nu chu hnemin howi chuan kal san che ma se a tharau chuan om pui rengang che i ro pui lutuk lungai lovin malam pan tum zel ro khai indom kun ringot chuan ma son thei ngai lo tin a fui ve sau bok ti chuan in ku in relo te ya fu dogs te kha an ron lang ve le taboka chuti an lo hlim le taka chuan thlapo chu alo eng ve le ta ni fifi chuan ko bi chu akua a sajupui hruai chu thalal nu sajupui nen a inkom nge em awangin thla chuan a cham hlen thungang thalal nu po chuan an thalak dun chu a peta a chin nen chuan fu dogs te chuan leilama chuan an hruai le ta ma se an thalak chu a kanga a ral ta dai mai le fifi ero chu lungai mai lovin engkim hi kan pom thiam angai ti a hria chu kan than len na tan a poimo ti po a hre thiam to mi tu emo chuan i thu soi le irin dan kha a ring ve lo ani thei in hnial le in hau pui tum lo la angai dan kha in ti buai tir lo mai ro
ti chuan chin le fifi chu in lama an hodun le ta a apa po chuan pizongi chu nupuya anei ta a fifi le chin po chu lim takin a in kom thei to a engkim hi a eng zonga kan pom thiam chuan lung oi lo na tura om lo ani ti azir thiam tlat to ani ti chuan thian in kom ngai tak an lo ri ta moon festival po alo nai zela an za chuan zanria buat sain an buai khermai an siam zo chuan kil zain an hlim hlea fifi po chuan apa le pizongi chu angei ve miu to wangin an bula chuan zanria akil ve ta alaka asual miu lo wangin pizongi po asual bi khau lo chumi nu chuan fifi le pa chuan thlai eng chu hanen duna chuti lai chuan vatok lian zet chu lo langin fifi chuan thalal nu tharawa ngain a chen chil ve renga ngai ve boka chumi nu rei vak lawa chuan vatok te po chu thlok bowin thalam man pan ni mai na langa ti chuan movie chu lo top ta ne clear tu te hatop thleng lo thlir zo wain kalom em lo dam lo hriselula film dang nen in mule kan tum donia